Hmangaihtu leh Hmangaih Episode 7 Ziaktu Romuanpui Zadeng Pi Chalthangi chuan in an thlen hnu chuan U Lalmawi, hre rawh. Hmeichhia zawk ka nih vang hian eng pawh sawi dawn ila min lo khap pet ve ziah ringawt mai. Enge ka hriat pawh sawi thei lo hian min dah a, i makpa saw eng mihring nge nih i hre lo a nih kha. I inchhir a tlai veih chuan chatuan thleng pawhin i inchhir tlawk tlawk tawh ang, a ti ta a. Pu Lalmawi chuan, Ngawi tawh rawh ka tia ni lawm ni. Enge ni la sawi chauh va? Hre rawh, ka farnu a ni a, chu ka farnu chuan a pasal then tura then theihna thu sawipui leh fuihpawrh hi ka thil duh loh ber a ni tih hi hre rawh. Chuvang chuan an inthen theihna tur thu hi chu sawi fo tawh lo la a tha ang. Pi Chalthangi chu a rawn ter leh ta at mai a, Awle, i thu lawm, i thu vekin i tunu chu heti hi ni tawh. A chhan chu ka ngaihtuahna leh ka ngaihdan hi engah mah i ngai duh ngai lo. Tuna i farnu chungah hian eng thil pawh a thleng leh nih ngat chuan a mawh ka phur lovang, a ti ta hmiah a. Pu Lalmawi chuan, Mawh ka phur lovang i ti law? Eng aiah chuan maw mawh phur tur chu awm a? An suahsual man chu an tuar ve bawk ang chu, a lo ti leh hmak a. Pi Chalthangi chuan a thingrem mawng chu a hai rawk rawk a, lehkha uluk taka a puan kara a dah chu a rawn phawrh chhuak ta a. Ni e, engmah ka sawi lovang, i duh hnu. Hei hi chhiar ta che, tiin amah zawk chu khumah chuan a inthawlh ta thuai a. Pu Lalmawia chuan, Hei eng lehkha nge ni a? a ti a. Amah vek chuan a thawntu hming chu en nghalin, Zorinpui lehkha thawn maw? Engah nge hetiang ang kawl ring te chuan i zep tlat ni? ti nuah nuah chung chuan a chhiar ta a. A thawn hmasak berah chuan, Pathian lo vekah ka inngahna awm chhun ka pitei. Tluang takin Aizawl ka thleng ta. Ka ngai dawn ngei mai che. Tunah pawh hian ka ngai em em che ni. Ka rilru a dam a, ka taksa pawh a dam nghal zel a ni. Hna ka thawk ve thei tan a, keimah ngeiin ka mamawh intum thei turin hna ka thawk ve ta e. Pite, ka chanchin hi lo sawi reng reng suh ang che aw. Min hmangaihna hming chhal leh Pathian hmingin ka ngen a che. A chhan chu i hnenah ka sawi vek tawh kha. Ka nu hi ka hmangaih a, min hmangaih thin tih pawh ka hria. Ka thawk tawp rat thlengin ka hmangaih fo vang. Hei hi ka hria. Ka nu hian a pasal hi a hmangaih a, a hlimna ber a ni tih ka hria. Chu a hlimna chu kei a fanu vang hian a chhiat ka phal ngai lo vang. Engtikah mah kei ka awm loh hun chuan ka nu hi a pasal chuan a duatin a hmangaih sawt tawh mai thei sin. Chutih hun chuan ka nu chuan dip daltu nei lovin a pasal a hmangaihna chu a dawng ve ngei ang a, a hlim ve tawh ang. Ka nu hi ka khawngaih ni. Hetiang ang pasal a pawn lam chauh a hmuh thei a nei hi ka chunga a tih ang leh a thil tum ang hi chuan tumah dang a ti ve em lovang chu. Pite, min lo tawngtai pui reng ang che aw. Chu chauh chu ka innghahna a ni dawn a nia. Pathianin kawng a hawng ang a, i mi hmangaihna leh ka chunga i ngil neihna hi engtik ni emaw chuan a thlawn bik lovang. Ka nu ngei nun kawng min lo kawh hmuh tawh kha hre rengin chhel takin hmalam ka pan ang a, he khawvelah hian a thlawnin nun ka tum lova, a thlawn a thih pawh ka tum lo. Siamtu min siam chhan hi a te ber chauh pawh thleng ila, hlawhchham tir ka phal ngai lovang. A tawp berah chuan ka nu kha lo dem ngai suh ang che. A vanduai em a ni. He a vanduaina hi a hriat chhuah hlauh chuan a tuar zo lovang tih ka hlau a ni. Lo tanpui la, lo thlamuan reng ang che aw. I tunu Zorinpui tih hi a lo ni a, a dawt leh chu an chhiar leh nghal a. Ngaih em em thin Pite-i. Zin mite leh ka hriat theih theihna atangin in chanchin ka lo hre zel a, ka nute chu an hlim zel maw? Tluang takin an innei zel tih ka hria a, a tir kha chuan ka thil tihah khan ka inchhir hial a ni. Mahse, ka duh a, ka ti tawh a. Awmze nei lova lo kir leh kha ka tum ta lo chauh a ni. Ka nu mang an zia te ka lo hria a, mahse a zia awm ve zel niin ka lo hria a. Hei kum hial a lo vei ta a, naupang ho ka ngai thin khawp mai. Pite, Tunah chuan min rawn ngaihtuah reng reng suh ang che. I mi tawngtai sakna vang cheuhin ka nun hian hma a sawn zel a nia. Ka nu pasal chuan engmah inthiam lohna leh inchhirna thu te a la sawi lo nih chuan an boruak ti chhe tu ah min lo hmang suh ang che. Ka nu min kaihhruaina duhawm tak khan nitinin min la hruai zel a, naupang te ka nih lai pawh ni se ka theihnghilh ngai loh tur thu tam tak min hrilh thin te kha ka vawng reng a, ka nu chu ka hmangaih a, a kawng zawh laiah harsatna thlen sak tu nih ka duh ngai lo vang. Hna pawh tha takin thawh tur ka hmu ve zel e, Pite, ka pa Ka passion kha a lo sual ta emaw, an nupa kar a lo chhe ta nih loh chuan khawngaih takin ka chanchin hi lo la hrilh reng reng suh aw. Kei chuan in chanchin ka hre zel thei thin a, in chanchin ka hriat chuan a tawk mai. Ka chanchin pawh ka rawn hrilh ve fo ang che. Duh tawk leh phawt ang. I tunu Zorinpui Ramhlun Aizawl Mizoram tih hi a lo ni leh a, a hnuhnung ber chu a chhiar zawm leh nghal a. Hmangaia ka ngainat awm chhun Pite-i, ka van ngai thin che em? I kiangah chuan awm ila sawi tur ka ngahawm. Pite, engtik nia emaw chuan kan ram tan thil tih eng emaw takah ka hming ila hre ve ngei dawn a ni. Pathianin i thinlung taka min tawngtai sakna a la chhang zel a, ka tan kawng tha a hawng zel a. Tunah chuan nun kawng duhawm tak zawhin tumahin min tihchhiat an tum ngawr ngawr tawh bik lo va, ka hlim ve fo tawh sin. Inkhawm erawh chu ka la hreh reng, a chhan pawh A, ka nu leh pa te ka tih dan vang hi ni. Pite, tunah chuan hei kum nga lai lo liam ta der a, tlangkam atanga ka lo hriat zel danin ka nu te chu harsatna dang awm lovin an innei zel niin ka lo hre leh thin a, ka lawm khawp mai. Keipawh ka zirna Eng emaw chen chu zir zovin ka dam ve zel e. Tun kum liam ta kum li dawn lai kha phai lamah eng eng emaw tih pahin lehkha ka zu zir ve a. Kum thum dang zir leh ka la duh dawn hmel a. Ka zir lehna tur chu eng emaw chen ka khawl ve leh a. Pathian zarah ka zawh ve leh mai pawh ka inbeisei. Pite, ka pa chanchin chu i lo zawt ta reng reng em? I lo zawt lo nih chuan Lo zawt duh tawh lo mai rawh. Engtik nia maw chuan Pathianin intawng tura min ruat chuan kan intawng tho vang. Tunah chuan zawn chhuah pawh ka tum duh rih lo. Nupui fanau neia a lo awm tawh nih phei chuan buaina thar ka chawk chhuak mai mai dawnin ka ring a. Chuvang chuan mahni ke ding thei chhun chak awm ve deuh ka nih hunah ka la zawng ve leh ang chu. Ka zirna ka result pawh a chhe bik lem lo va, ka nu leh pa te hlim zel sela Engtikah emaw chuan kan inhmu leh ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Naupang ho kha hmangaih takin i lo enkawl zel dawn nia, dam takin Zorinpui tih hi a lo ni leh a. Pu Lalmawia'n a tunu lehkha a chhiar zawh chuan, Tho teh, tho teh tiin a nu rizei sin lai chu a pawt hlim nghal pawk a, Pi Chalthangi chu a rawn tho va. Tawng tawh suh min tia ni lawm ni? Tum bar chung chuan a rawn ti a. Pu Lalmawia chuan, Engah nge hetiang ang kawl reng te chu i ngawih reng a? Enge thil awmzia hi ni a? Khawiah nge amah hi awm reng reng? a ti khur khur a. Pi Chalthangi chuan, Kha kha ni mai reng dawn asin. Chhungkaw khai ding tu tur ber pa i nia, i chhungkua i enkawl dan hi chhut ngun a ngai hle reng asin. Engah nge Terini hian ka hnenah chauh hetiang ang hi a tih ngam a, engvangin nge kei hian engmah ka sawi chhuah ngam loh? A ti ve ngat a. Pu Lalmawi chuan vin deuh hlur chuan, Nang pawh hi i dik lo a ni. Engah nge hetiang ang zep rukpui thei a i awm? Nang hrep hian a nih hi lo ti khawlo zo vek ni, a ti a. Pi Chalthangi chuan, Ni e, a ni khawp mai. A kal bo daih danah hi chuan kei pawh ka inthiam thei bik lo. A lehkha hmasa ber kha a kal bo atanga thla khatnaah ka dawng a, a dawt lehkha kum khat leh thla khatna chiahah. Tin, a tawp ber kha chu kum nga leh thla khat chiah a ni leh chiah thung a ni. Tichuan naupang hruaia Aizawl in entir chhuan lama ka kal thin pawh kha amah ka zawn thin vang hi nia. A awmna venga sawi phei hi chu in kawkip ka zawng a ni deuh ber. Lo awm remchang lo te pawh an awm zeuh zeuh a ni mai a, mahse amah ang hmu leh hria an awm ngai lova, ka beidawng hle thin a ni. U Lalmawi, i duh leh hual a, sawi ve duh ka nei tlat. Chu chu, kawng engkimah hian i chhungte tu pawh i thu leh i duh dan te chauha min kaihhruai i tum a, tumah hian kan ngaihdan leh duh dan pawh kan thawh ve thei ngai lo va. Mi hi i awp bet vel vek mai a, chumi ngai thei lo tan phei chuan kawng dang dap a ngai ni ngawt zel a. Hruaitu tha ni tur chuan a him dam lai lo chul mam ringawt hi a ni ngai lo. Miten harsatna an neih chu ama harsatna a ngai thei mi, a mite natna tawngpui thin, an ngaihtuahna te hriatthiampui thin tu a ni ngai sin. Hruaitu tha hnenah chuan miten an nun an thlen ngam thin. A te ber thleng pawhin Chu chu i mawhphurhna nih lai leh kan inpumkhat tlanna hi i kutah a awm reng lai hian midang thu i ngaichang duh lova, hun i pe ngai bawk hek lova. I ngaihdan chauh a kal chu en ta che. Kan fate pawh mi mawl, mite phak lo an nih mai hi. Chuvang chuan i inngaihtuah chian chu a ngai khawpin ka hria. A ti ve ta khauh khauh mai a. Pu Lalmawii chu a ngawi vung vung a, nakin deuhah chuan A ni e. Nih te pawh a lo ni ve thei mai thei. Ram hruaitute pawh hian chutiang ang taka an ram enkawlah hian hna an thawh loh chuan ni e. A bik takin keini Mizo hnam ho phei hi chu a ti leh zung zung a. Pi Chalthangi chuan, Aw, a va han mak thin ṭal ṭal tak em? Nangmah hi in en tum ve lo maw le? Midangah hian i vawm kai reng ringawt mai, a lo ti thuai a. Pu Lalmawi chuan thil awm dan chu a zawt chiang ta a, Pi Chalthangi chuan a tir lamah chuan sawi hreh deuh mah sela, sawi vek a hun ta zawkin a hria a. Zorinpui laka a pashawn chet dan te, a nuin a tih thin dan te, Zorinpuiin a kal dawn zana a thil sawi te chu a hrilh ta kel a. Pu Lalmawia'n chutiang ang zawng zawng a han hriat meuh chuan, Umm, a lo ni ngai maw? He ka kut tenawm lutuk hian ka tunu lainat awm tak chu kut ka lo thlak ve kha nia maw? Aw, a va han pawi ngai kher em! Engah nge maw ka lo hriat loh? Chuti khawpa chhan ngai chu chhantu nei lovin a chhantu awm chhun pawhin a sawi chhuah ngam loh khawpin maw ka lo khawsak le? Thangzuala hi i sawi ang chiah khan a lan dan chauh ka lo thlir a, amah ka lo hre ve lo a ni maw? Mami, Zorinpui, i pu hi, i pu ve em hi, ngaihdam tlak pawh ka ni lo. Chalthang, min va han hre chiang tehlul em? tiin a tap ta kauh kauh mai a. Amah vek chuan a mittui hru hul sawk sawk pah chuan, Ti teh, insiam thuai teh. A rang thei ang berin khiang mawi te inah chuan i va kal teh ang. Lehkha kha keng la, i kal thuai teh ang. Ka tunu heti taka tawrh tir tu hi a pu ka awm alawm, a ti ta vut vut mai a. Pi Chalthangi chuan, Zanrei nih tawh hi eng nge maw i va tih tawh chuan ang le? A lo ti hlar a, Pu Lalmawia chuan, Ah, ka mu thei dawn lo reng reng, ka lang, ka thin a va na ngai ve le. Ka farnu khiang mawi pawh ka ngaihtuah ta tlat, ka ngai ngam lo reng reng, ka lang, ka kal dawn, tiin a chhuak ta nghal vut a, an nu pawh chuan a zui ve leh nghal ta dawt dawt a. Thaw hlawp hlawp a khiang mawi tein an thlen chuan a lo thim thuap tawh a. Kawngkhar hnai berah chuan an kik deuh karh karh a, thawm a la reh thap avang chuan sitting room lam kawngkhar bulah chuan an han ding leh deuh ren rawn a, tawng thum bul bul ri awmin an hria a, Pi Chalthangi chuan a pasal hmui chu a han hup thar a, a beng bulah chuan ngawi rih lawk teh an thawm chu a ti ru ta sar sar a. I hria em? Vawi khat pawh han ti leh teh. Vawi eng zat pawh tum rawh. I tum zat zat chu i tawrh zat a ni mai. I hria em? Ka i nei tur a ni lo. Eng lai pawhin ka lakah hian hetiang anga i ngawih ang hian i ngawi reng tur a ni. Tal reng reng suh. Tun atanga kar hnih chhung chu in hi i chhuahsan lovang. A tih lai chuan Pu Lalmawia chuan a dawh thei ta lo. Kawngkhar chu a kik ta dawt dawt a, Pu Thanzuala chuan, Enge ni, helamah lo phei rawh u, tiin choka lam kawngkhar atang chuan kawngka a rawn hawng a. Pu Lalmawia te nupa hmel a hmuh chuan a phu zawk a, nui sang hian, Ekhai, lo kal ru, eng thil nge ni ta a? Lo kal ṭulna a awm ami? Kan lo mu tawh a, a lo ti zung zung a. Pu Lalmawi chuan, Khawnge Khiangmawi? a ti nghal var a. A mu tawh, a mutna rei deuh tawh a, a mu tui deuh tawh ni ang, enge ni ta? Pu Thanzuala chuan a lo ti leh hram a, Lo thu rawh u, kan en chhin ange tih pahin a lut a. Pi Chalthangi chuan rang lutuk mai chuan a um zui ve nghal a. Ka rei leh Pu Thanzuala pawh chuan a lo dan hma chuan sitting room thim tham kara Pi Khiangmawi hnar tum ri chawt chawt thawm chu a va hre ta. Pu Thanzuala chuan sitting room kawngkhar chu han khar ngial a tum na a, Pi Chalthangi chuan, U Lalmawi, rawn tlan teh! Rawn tlan nghal thuai thuai teh! a ti tuar tuar a. A sawi zo chu Pu Thanzuala chuan a nam per lawp a, a thu nghal rawk a. Pu Lalmawi chuan kawngkhar inkhar mek chu a pawt hawng thuai a, Pu Thanzuala chuan a lo pet ta chawrh a. Pu Lalmawia chu a zuang lut leh nghal a, a thinrim a lo sosang tawhin mahni inring tawk taka che a ni bawk a, Pu Thanzuala chu a pet thuai a. Thim tham karah chuan an ri bawrh bawrh mai a, Pi Chalthangi chu tho lehin electric a rawn hmet eng ta nghal a, engah chuan mipa pahnihte chu an ri zui leh bawrh bawrh a. Pi Chalthangi chuan a pasal chu lo puiin Pu Thanzuala chu thutthlengah chuan an bawh bet ta ran a. Pu Thanzuala chuan thei leh thei lo hian, Eh! In han chet duh dan chu min beih rawn tur hian a ni maw? In rawn thawh tak mai le? A ti hram hram a. Ka rei, U Lalmawi, en teh, U Khiangmawi tih pahin Pi Chalthangi chuan Pi Khiangmawi thutthleng pakhat bana phuar beh tlat lo tal awr awr chu a va hmu a. A hmui te chu a lo phuar sak tlat a, phelh tur chuan a pan nghal ruak a, a phelh zo ta tihah chuan a kuah ta chawt a. Pu Lalmawi chuan a farnu chuti tak maia lo awm a hmuh chuan a thinrim a zual ta sauh mai a, tawng pawh a tawng chhuak hlei thei tawh lo chu Pu Thanzuala chu a tham ta tawk tawk a, I chet dan chu hetiang ang hi mawi lo ni, court, police engmah ka sawi dawn lo, nang hi, nang ngei hi maw ka chhungte lo sawi sa tu chu, nang pawhin tu dang i ruai bik lo. Kei pawh hian, keimah ngei hian, tiin a rek bet leh ta nghal chawt chawt a. Pi Chalthangi leh Pi Khiangmawi chuan, Awi, U Lalmawi, a tawk, duh tawk tawh rawh. Awi, ka duh lo, an lo ti tuar tuar bawk a. An thawmah chuan thenawmte an rawn lut khawm ta a. Pu Thanzuala chuan, Min. Min ngaidam hram teh u, ka thiam lo ni e, a ti ta trawk trawk a, midangte chuan an rawn thelh ta a. An thawmah chuan thenawmte an rawn lut khawm ta a, Pu Lalmawia chuan an boruak a han daih deuh tak hnuah chuan, Ka tunu, Zorinpui mualpho leh hmingchhe theih tawpin a chhuah a, ka farnu chu Tun ang zan rei tawhah hian he thutthleng seiah hian phuar betin a lo vo vel leh nghal vei a, Khiangmawi, engmah hlau tawh ngai suh ang che. Zan in ang khan vawi engzat nge lo sawi sak tawh che? Ka thin hi a va han na ngai em? Thanzual, hre rawh. Ka tunu chunga i thil tih te kha ka lo hre har em a ni. Umm. Ka nau, Khiangmawi, hei hi hre reng ang che. He mihring pa avang hian i thlaphang nawn leh tawh ngai lovang. Sawi teh, vawi engzat nge hetiang hian a lo tih tawh che? Thinrim insehchilh rap rap chung chuan a han ti a, Pi Khiangmawi chuan, Mami bo atang kha chuan hlimni kan nei ngai tawh lo, ka nei lo. Ka nei laklawh tawh a, ka tawrh chhuah ve mai hi ka ring thin a. Ngawi reng hian a ni laka ka thil tawrh hi chu ka tuar mai thin. Vawi eng emaw zat chu khatiang ang khan min phuar tlaivar tawh thin, tiin a tap fap fap a. Pu Lalmawia chuan a thusawi lai chu tih tawp sakin, A tawk, a tawk ta e. A vo bet thin che tih ka hai lova. Thanzual, mipa i nih ngai chuan mi hnung lama beih i ching zel lo em ang chu maw? Kan hawng phawt anga naktukah khaw enah kan la insawi fel dawn nia. I hawng phei phawt ang u tiin a nupui leh a farnu chu a hruai chhuak ta a. Chhuah pah chuan I rawn che leh a nih ngai chuan i hmaah ka ding reng tih hi i hriat a ngai ang. A ti zui nghal a. An thenawm rawn kal ve ho pawh chuan an chanchin chu an lo hriat ruk ve sup tawh vang chuan an leh thawven huai hlawm a. Pi Khiangmawi hnenah chuan thil awmzia chu an hrilh ta nghal vek a. Thil awmzia a han hriat meuh chuan Zorinpui hlauh ang ngei chuan thil a thleng dawn ta niin Pi Chalthangi chuan a ring ta hial a. Pi Khiangmawi chuan, A nih hi ka ring tawh reng asin. Aw, ka fanu, ka neih ve chhun chu thlamuantu nei lovin keimah avang chauhin maw? Aw, Bawihte, ka va han lainat tak che em? tiin a tap tlawk tlawk a. Hrehawm tuar thang a lo ni tawh bawk a, a chhel ve hle a ni. Mahse, a chhel zo ta lo. A zawi hnawk a, a mu ta chal mai a, a mittui pawh a tla lo. Pi Chalthangi chuan, U Khiangmawi, lungngai lutuk mah ta che. Thudik kan hriat theihna turin heng hi a lo thleng ta nih hi. Mami chuan a hmangaih em em che avangin i tan a inthiar fihlim a, hrehawm tuar turin i tan a inhlan asin. Kan chanchin hi a hre zel ang a, engtik nge maw chuan thudik i hriat ve tak thu hi hriain a rawn kir leh mai dawn alawm. Tin, Pathianin a enkawl a, I nun hlim zela a ngaihna avang hian thlamuang takin hma lam a pan ve zel alawm. Pathian hnenah lawmthu sawi la. Hetiang ang fanu duhawm, hrehawmna karah pawh rilru puitling tak pu thei i nei hi lawm ta che. I tih theih loh Pathianin a tihsak zo zai che hi i rilru ti hrehawm lo hram ang che tiin a lo hnem mawlh mawlh a. Pu Lalmawia pawh chuan, A dik a ni. Hetiang ang taka fanu danglam i nei hi i hriat theih nan mihring siam that nan khawdur a ngai a ni tih kha kan chungah a lo thleng ve ta nih hi, a ti ve bawk a. Pi Khiangmawi chuan, Dik pawh dik ang, mahse min hrethiam teh u. A lawmawm zawng chuan engmah ka dawngsawng thei hrih lo. Ka fanu ka neih chhun keimah avangin maw ka thinlung hi a va han na tak em. Chalthang, amah chu a awm nei hre si lova maw? A la dam tih chu i hria tiraw? Aw, ka fanu, i tawrhna zo zai te hi keimah avangin ka va han tenawm ngai tak em? Fahrahin ka pian tir a, a pa hming pawh ka hriat tir duh ngai lova, ka va han sual tak em? Amah tiri theitu chu hmangaihtu tiin ka lo nawr a. A hrehawmna belh chhah tura ka tawngkam aw ka kut thlakna zo zai te kha aw Chalthang engah nge min hrilh ve loh le? Mahse hrilh ngamin ka lo awm ngai lo nih kha keimah thiam loh vek a lo nih kha a va han pawi tehlul em a pawi lutuk. Tiin a chap tlawk tlawk a, Pu Lalmawii te nupa chuan an theih tawpin an hnem an hnem ve kauh kauh reng a. Ramdina chuan thinrim deuh tak chung chuan, AZ, nangmah zawk hian alawm ti dik lo. An khuaah te pawh a chanchin te chhui ve tur a nia. A lo ti a. Ezeta chuan, E, ni lo ve, an boruak kha i hre ve reng lawm ni? Mi hrang lo inrawlhna chi nih tawh loh kha, a lo ti ve bawk a. Ramdina chuan, Inrawlh ka ti aw zawng hleinem, midang ka atangin a chanchin kan zawt ang mawle. A hmeltha nasa sia, enge a dinhmun hriat a tha ve reng reng alawm. Kei chu a nu leh pa te atang khan ka ngaihṭha lo tlat. Awm chu a awm chiang alawm, a ti ve ngat ngat thung a. Ezeta chuan, Mipai nih hi theihnghilh rawh. Tawng peih loh hmel zet chuan a ti a. Kan let leh mai dawn em ni? I duh hnu. A nu kha nei la, amah ang fa i hrin tir leng a ni mai lawm, a ti zawm leh zat a. Ramdina chuan, I thin a va rim hmel ve, i thin a rim leh sawi tha la. Chutia huat thua lakah ka ti hleinem. Hei chen min vah vaih pui ta bawk a, tunah chuan i duh tak Thangtei ngei chu ka chhuhsak lawk tawh teh ang che, fiamthuin a ti zui ve ta a. Zingkarah chuan an muhil a, zan lamah te an tlan chak a, an tlan thui em avang chuan an chau ve hle a ni. Thangtei chuan Ramdina fiam vel dan chu mak a ti ru thei riau mai a, a beisei ve deuh ta tlat ni hian a hria a, mak pawh a ti hle a. Mak tak maiin AZ-a lak atang chuan a rilru a la peng thei chuang tlat si lo. AZ-a chuan a duh lo a ni tih chu. A hre ve chiang tawk thawkhat chuan a inhria a, chuti nih chuan zan lama an thil zirna a Law College-a a zirpui thin Lalhmaah an tih mai. Amah beisei thin reng tu chu nge a thlan tak anga Ramdina chu a inngaihtuah ve nasa ta mai a. Ramdinmawia pawh chuan a rilru a kum engemaw zat a lo beisei leh Zorinpuii chu bansan a tum ve tak tak ta nge ni ang? Thangtei chu a be tha ve ta viau zel mai a, chutih rual chuan a chang leh e zeta mitmengah chuan sawi lo mah se Thikna ruk tak awm tlatin a hre lawi thin bawk si. Thangtei lah chuan hmun danga hna thar a thil zir chhuah tawh anga a thawh tur thu chu chhuan lamin ni khat thil thuah chuan a hna chu a rawn bansan ta thut mai a, Ramdina tan tak pawh a hrilhhai thlak hle a ni. Ramdinan Thangtei chuan a duh lo hle nia a hriat tak hnu chuan a tlawm thlak deuhin a hre ta bawk a, Ezeta hnenah chuan a sawi ta hial a. Ezet, kan chet dan hi a fuh lo tlat. Thangte hian a duh phawt chuan tlangval hi a hmai lo ve ni. Nangin i duh lo avanga kei ka lo inrawlh ve hi a fuh lo tlat, a ti a. Ezeta chuan, Aw, ka sawi angin a tan pawh kei ka lo awm ve zel si a, a nuam lo ve viau thei tlat alawm. Eng pawh ni se i ti tha reng reng e, a ti a, a nui var var a. Chumi tlai la la chuan Ramdina chu Thangtei te inah chuan a va leng ta a, a lo rin lawk loh tak thil a zawt a. Thangte, Law College ei kal lai khan Zabuang khaw tlangval pakhat High School a thawk tan kal ve an awm tiraw? a ti ta daih a. Thangtei chu an ngawi deuh vang vang a, uluk deuha a inngaihtuah hnu chuan, E, aw, Awm e, engtin nge lo hriat a? Eng atan ngei tih a? Eng ngei hriat a? Engmah a hrilh chuang lo vang che. A rawn kal hi lo hmu tawh reng reng em ni? Mak ti deuh leh fiamthu deuh chuan a lo ti a, amah a dem duh vang ngei a nih chu ringin a lo indai khalh ve thuai a. Ramdina chuan, Tunge hming kha? Nui sung chung chuan a ti leh a, Thangtei chuan, I hre reng ang chu, Lalhma kha ni mawi tih a, engtik lai khan nge lo hriat ve reng reng a, inzir ho tawh em ni? a lo ti leh thuai a. Ramdina chuan Thangtei chhan dan atang chuan eng emaw awm ve ngei chuan a lo hre ve tlat a. Tluk loh val te chu kan hre thei ve em bawk ang chu, ka ngaihsan mahna ka laiin a ti ve zaih a. Thangtei chuan, Engmah chutiang anga sawi tur a awm lo reng reng, Lalhma chu engmah chutiang ang a awm lo reng reng, a ti a. Ramdina chuan a awmna veng te a zawt ta zel a, Thangtei pawh chuan a hrilh ve zel a. Ramdina chuan, Thangte, kal duhna ka la nei tlat a, chuvang chuan ka kal leh phawt mai ang, tiin a chhuak leh nghal a. Hmanhmawh takin a len tumna lam chu a pan nghal thuai a. Tleirawl pakhat chuan eirawng a lo bawl kauh kauh va, Ramdina chuan, E, in awm maw? Pu Lalhma a awm em? An in a ni em aw? a va ti a. Nula chuan, Aw ni e, lo leng rawh, lo thu rawh, kan ko ange, a ti a. Lalhma pawh chu a rawn chhuak ve a, Enge ni ta? a rawn ti a. Ramdina chuan thil eng emaw takah inkawm a duh thu a lo hrilh ta a. Lalhma chuan, Lo kal rawh, helamah hian inkawm ila. Mami, thingpui kha lo lum la aw, tih pahin thutkhawmna pindan lamah chuan a hruai ta a. Ramdina chuan, Zabuang khua awm thin i niin ka lo hria a. Han inzawt ta zung zung mai la, Zorinpui chanchin kha i hre ve thin ngei anga, a chanchin sawi tur i hre nual lo maw? a ti ta a. Lalhma chuan Zorinpui bo chungchanga eng emaw tia rawn chhuitute lam a nih ring chuan, Aw hre ve e, a bo hma kha chuan kawm pawh kan inkawm ve thin ngei lawm, a ti a. Ramdina chuan, Eng ang chhungkua nge ni, nu leh pa la nei reng reng em? Tin, amah hi eng ang mi ze pu nge ni rin? I rin dan hrim hrim kha hriat ve ka duh ni, a ti a. Lalhma chuan, A hmasain he thu hi engvanga min rawn zawt ngei nih hi min hrilh phawt la ka duh khawp mai, a lo ti ve thung a. Ramdina chuan, A, ka u te hostel siamah khan a rawn awm ve a, chutah chuan mi awm eu deuh a ni vanga rawn dah a ni nghe nghe a. Rin loh takin a tlan chhuak ta daih mai a. A chanchin kan han chhui zui zel chuan an in atang pawhin a bo ta a, a chin hriat lovin tun thleng hian a la bo ta niin a lang a. Kan la chhui zui zelna chuan chhan kawng hrang hrang a nei thei awm e. Pakhatna chuan kan ram chhungah hian kan Mizopui kan unaute hi an bo thei tak tak em? Tin, ka pa hi tunah mla ni mek a, ram leh hnam enkawltu a nih angin a khua leh tuite harsatna hriatpui chu kan hriat theih chin chinah a mawhphurhna a ni a, chuvang chuan a chanchin hi a hmasain hriat ve ka duh a ni, a ti ta a. Lalhma chuan, I pa bial kan ni em ni? a ti leh a, Ramdina chuan, Ni hran lo ve, amaherawh chu Hei hi lawm, mahni bial bial chauh ngaihtuah tura kan indahna te, kan khua leh tui tana kan thawhna te, ram leh hnamah pawh ni se, hruaitute kuta kan innghah ngawt pawh hi a dik ka ti lo tlat. Mimal tin te hian kan theih bakah chuan ka ti lo, kan theih chin chinah chuan kan harsatna hi inhriatpui a, intanpui chu kan tih mak mawhah ka ngai, a ti a. Lalhmaah chuan, A ni khawp mai, a ti a. Ramdina chuan, Lal hma a tih chauh khan i hming kha min hrilh a. Ka hming chu Ramdin Mawia a ni a, Dinte min ti a. Ah, engpawh chu ni sela, ka thil hriat duh chu min hrilh thei dawn em le? a ti ve leh ta a. Ah, nia, ka hming tak chu Lalhmachhuana a nia. Lalhma tih hian thian ho hian min ko mai thin a. Thangtei te nen in lo inhria ni maw? Ni e. Kan thu ah chuan han let ta ila. Zorinpui chu high school kan kal ve thleng kha chuan a nu nen hian an inkawm ngeih bawk a, nula fel tur tak pawh hi a ni mawle. Matric a zawh hnu khan kan khuaah khan a zir zawm ve ta zel a, a nu chuan pasal a nei ta bawk a, khat atang khan a nun a khawlo chho ta niin ka ring. Matric a pass te kha chuan kum 15 chauh A ni mawle, lehkha pawh thiam thei a, a pa kha, a passion kha a dik bik lo a ni. Kei chuan a dik lo ka ti ngam lo. Amah nen khan naupang tleirawl ral khat inngaihzawn khan kan inngaizawng ve a ti mai teh ang. Amarawh chu kan la inzah ve em em a, nikhat chu zak tak leh hreh deuh tak chung chuan engemaw hian min mawl a ni. Ka va lut ve rawih mai a, kawngkhar pawh khar lo khan a pa chuan a lo sual chiam mai a, a ni pawh a lo tang nasa khawp mai. A kawr pawh kha a thler pheng phung mai a, ka va kal takah chuan a hlawhchham ta ni. Thingpui te ka han in hnuah chuan a pa chuan inthiam lohna nei hran chuang lo chuan min chhuahsan leh a. A pa chhuah hnu khan ke pek chuan kan fiam zui leh a, tlawmah a la ta pheng a ni chek ang chu. Thlansa phul kaiin kan inchei ta tang tang mai a, a nu a rawn hawng ve leh ta si. Khami tum kha chu a zia lo viau na a, kei chuan tun thleng hian ka la sawi chhuak leh lo reng reng a. Zorinpui kha mi awm tha duh lo, vak bo ta ang hialin tlang thang mah sela, hmeichhe rinawm leh zawhawm tak a nih ka rin phah tlat a. A nu khan Aizawl lamah hian a rawn dah ta a, chutah pawh chuan eng emaw harsatna a tawk leh tlat a, an warden chuan a lo beisei ve leh ni ngei tur a ni. A mang ang a rawn tlan bo leh a, a hnuah a nuin a dah bo leh a, chuta tang chuan a rawn hawng leh chu VDP te khan a zu phurh an man ta hlauh mai si a, a lu ten ziah kawlh sak a, an sawi sa ta hrep mai a. Chutah pawh chuan a nu nuṭa pa te inah Aizawl atanga a rawn tlan bo hawng tawh pawh kha a pute hnenah chuan a awm ta reng reng a. Chumi tuma an sawi sak hrep pawh chuan a awm ve leh ta a, a damlo zui ta deuh reng a. Chutia a damlo chu an rin loh karin a bo ta daih mai ni awm a. Khatih lai kha chuan kei pawh Aizawl lamah hian lehkha zirin ka awm ve leh lai tak a lo ni a. A ki pakawi chuan ka hre ve lem lo na a, a khuaiin an zawng a, an hmu lo va. Ni sarih hnuah pawh a lo haw tak loh zel avang khan a thlan thutna ni an siam ta hial a ni awm e, a ti ta dap dap a. Ramdinmawii chuan, Chuan, nang chuan eng ang rilru nge a lakah i put tak reng reng? tiin a lo zawt a. Lalhmaah chuan, Engti zawngin amah kha chuan rilru ka pe zui duh ta bik lo. A chhan pawh kan khawsak a inthlau a, ama tan a ri theihna belh chhahtu bak kha ka nih ka ring lo bawk nen. A bo takah phei kha chuan. A hma khan lo ring em em mai la, loh theih lohna avangin engtin pawh a nung ve thei tho tih chu ka ring ve ta mai a. Chhunzawm zel tur.